April ni 28 Save the Frogs Day liam ta pual khan awareness atan ni pa formin chung u chi hrang hrang species hrang hrang te manin a zir chian na te han nei kan tum ania. Hei ka bulah hian Mizo thalai zinga kan mi chuan awm tak tak pahnih an awma. Ka ding lamah hian Dr. Saipari a awma. Chuan hei ka vei lamah hian Dr. H T Lalremsanga a awm bawk a. Anni hi amphibians developmental biology a doctorate that taka rawn pass chhuak thar te an ni. Tichuan Dr. Saipari bik phei hi chuanin tunah hian postdoc a bei leh mek a. Hemi PhD kan han ti doctorate a han zawh hnu hian a aia chung postdoc a awm leh a. Chutah chuan tunah hian zirna a bei chho leh mek ani. Chutiang taka kan mi hrat khawkheng leh thalai te zinga mi entawn tlak te an ni a. Mizovina chung u utlok kan han ti mai te hi engte uala tam tak chuan kan ngai lo mai thei. Amaherawh chu thil reng reng hi Pathian hian awmze nei takin an lo siam a. Chung u kan ti te hi hemi kan ecological balance ah hian role pawimawh tak mai an lo play a lo nia, an pawimawh em em mai a. Chung te chu hnam dang hi chuan an lo hre viau tawh mai a. Hei Mizoramah hian an ni mi thiam zara chutiang awareness te chu mipui te pawn kan nei chho tan ni te pawn a lang a. Hei Save the Frogs Day te Mizoramah hmangin Baikawn an ti an ni thian zaho hian pawl pakhat an din ani. Baikawn ang te pawn hma an la a, sikula te khatiang khanin lecture te pe in hetiang hian campaign te an lo nei chho ania. Save the Frogs Day hi engtik hun lai atanga rawn piang chhuak nge ani tin a rawn pian chhuah dan to bul tu han bul tan nge ni ti te khamin han hril te che. Save the Frog Day hi Dr. Kerry Kracker an tia USA a awm khu nia. Chumi rawn initiate chu nia 2009 khan an lo tan to a. Mizoramah hi chuanin tun tum hi kan voi khat hman na tur ania. Uchang te hi an pawimawh em em a tunlai khawvelah hianin an pawimawh na hrelo hian kan lo suat mai mai thina a mai ro chu khawvel hian angai pawimawh zia kan hriat theih nan chuan 2008 te pawh kha Year of the Frogs tih ten an lo puang hial to a. Chuan 2009 atang khan Save the Frogs Day hi hman a lo ni to a. Tun tumah hianin no India ramah hianin Bangalore ah te Rajasthan leh hmun hran hranah hman ania. North East ah pawh hianin Assam ah leh Mizoram ah hian kan hmang a. Chu chu North East a hmang chhun Mizoram kan tel ve hi kan lawm a. Chuanin ni 27 Friday ah khanin St. Paul's ah Biocon kan intia Biodiversity and Nature Conservation Network kan intia kha khan hun kan va nei a. Hei hi St. Paul's a zirtir tu te ho chungah te lawm thu ka sawi duh a. A chhan chu an naupang te sang khat rual lai mai kha hall ah an lo thut khat tir hmur mai a. Chuan khatah khanin nungcha te pawimawh zia kha kan han sawi a. Chu bakah exhibition te pawh kha kan nei a, kan hmang tangkai hle ani. Aw ti chuan HT a uchang te hi mihring tan leh kan ecology hetan hian eng ang taka pawimawh nge maw an lo nih le? Uchang han tih hian amphibians, amphibians chu order thumawm ta uchang mai bakah hemi chhawk ngawl kan tih ang chi te, changpa dul kan tih ang chi te. Chuan chu lo chu salamander an awm leh ta ni ho chuan mei an nei a, ke pali nei bawkin Mizoram ah hi chuan kan la hmu ve chiah lo a. Heng ho hi an pawimawh em em a, hemi research work mai bakah science thil chemical leh hetiang bawlhhlawh vel en thin a piah lamah hian kan nitin nunah a pawimawh em em a ni. An vai hianin role, ecological role balance, ecological balance thilah hian an pawimawh em em a. Entir nan hemi huan thlai thil angah pawh hianin huan thlai veng tu pawimawh tak an ni a. A chhan chu rannung huan thlai kan thlai chin te ei chhe tu ho pest kan tih mai rannung heng tiang ho hi a ei tu ber ani ta ni. Food chain awang khan an ni ho chaw tha, an ni ho chaw tha ber ani ta. Chu mai bakah hmun thenkhatah chuan uchang ho te ei atan te an lo hmang thin bawk a. Khang ho kha ram hnuai hnung ho zawk khanin ram changkang lamah khanin khawthlang lamah khan an ei nasa ta. Khang ho khan man to deuh deuhin an lo lei duh thin ta. Tah khan an hralh ta chiam thin ta ni. Bangladesh, Indonesia tih te India ngei pawh tel thin a. Amah chu India ramah chuanin sangha chu 26 chho khan an ban tawh ta. A chhan chu khang ho uchang tam tak an han hralh chu khan khalai bawr vel tang khanin an huh bu leh bal kha uchang an han hralh teuh hnuah khan huan thlai ei chhe tu rannung pest ho ei tu an awm tak lo vang khan rannung ho khan rawn pung ta chiam ta. Huan thlai te kha ti khan rawn ei chhe ta thin ta. Economy kha tlak chhiat phah ta duai duai ta ni. Chuan khami economy kha tlak chhiat khanin huan thlai ho enkawl nana rannung ho tih hlum na tur kha pesticide rannung hlo ho kha lei leh teuh kha ngai thin ta. Khawvel ram pawn atang khan aman khami an sum hmuh let Uchang an hralhna atanga sum an hmuh let engmaw zat te khan sian leh tho tho kha a ngai thin ta a ni. Chu mai bakah khatiang pesticide ho kha tur a ni ta mihring tan pawh biomagnification avang ten tian an lo pung ve thin ta khang ho kha mihringah kal ral mai lo khan mihringah kan lo ei khan tikhan natna hlawm tak tak te an thlen thei ta a ni. Tin chu mai bakah hetia hmuh theih maiah hianin uchang ho chu ecological indicator tha tak a ni ta. Boruak an vun hi semi permeable a ni ta a ni. Bawlhhlawh boruak thianghlim leh thianghlim loh en nana tha em em a bakah global hemi warming hemi boruak a rawn lum te hian a then chu insawn ta tih khanin chemical pollutants thil a tam khanin an awmna hmun atang khanin hmun him zawk an pan a, anih loh pawn then chu an thi ta thin ta. Chuvang chuan hmun thianghlim leh thianghlim loh en nan a pawimawh em em bawk a. Anmahni hi an nichina kan sawi tawh ang khan pest hemi rannung te zawk ei a ni ta. Ulawng ho te hi thosi no an ei thin ta a ni ulawng ho hian. Khatianga thosi no an ei khan thosi kha hmun thenkhatah chuan kan tlawh tawhna ang hmunah phei chuan ulawng tamnaah chuan thosi no hmuh tur an awm ngai lo a ni. Khang ho khan malaria engmaw chenah khan an ti tlem phah thin ta. A bakah puitling ho uchang leh utawk khatiang ho hianin thosi ho hi an an chaw an chaw tha lutuk a ni bawk ta a ni. Chuanin hemi mai bakah ram changkang zawkah chuanin anmahni vun atang te hian chemical damdawi te an lo la chhuak tawh thin ta. Peptides kan tih mai hetiang protein chi khat khatiang bawlhlo ho kha experiment tam tak an lo tihpui tawh ta. Khatiangah te khanin damdawi tha tak tak cancer natna te cell chhang vak tu ti thuanawp thei tu an lo an nih avang te leh pain killer te chuanin na chhawkna tih te hemi Alzheimer disease leh depression tiang natna rilru natna chi khat khatiang chi te khatiang treatment atan te khan a lo pawimawh em em a chuanin a then phei chu Australia rama mi an hmuh chhuah green eyed frog an tih phei chu a vun atang khanin mahni lawk kum sanghnih panga khanin an han en chhin ah chuanin hemi HIV hrik virus heng ho hi a lo tihlum thei kha lo nia. T cell hemi H virus ina khatia zuk attack khanin an ni ho khan an zuk detect a an lo tihlum thei ni. Chu mai bakah an pawimawh hi tam tak sawisel lo awm ta. Tunah Mizoram mi ho pawh hi kan la zir chiang chho zel ang a, keimahni ram mi ngei ho pawh hetia rim rawn pe chhuak thei chi te a dik tak chuan uchang ho hi tur an pai te kan ti thin deuh tawk te pawh mihring tana hlawm pakhat mah awm ngai lo a ni. Amaherawh chu an huna mi ho kha ngun taka kan zir chian chuan eng eng maw nia siam theihna tur te chu nih ka ring a ni. Saipari kan zawt ve leh thung ang cheng a, Mizoramah hianin species engzat nge ni hei kan neih ve ang u chang hi? Tin, hei Tlawngdung velah khuanin tam tak chuan an vai a, Umm, eng nge ni, ziai zawn tih mai a, a rep ro hian an hralh a, chawhmeh ang reng atan hian an hmang a. Khutiang te khu e uchang e hemi kan suat vak vak mai ang chi khu a pawi thui thei viau vem, khang lai vel bawra kha i thlir dam i han hrilh ve ta che. Aw, a hmasain ah Mizorama uchang neih zat i tih kha tunah hianin umm hei kan han kal vel hian HT a nen maw? I sawmnga chuang hi chu Mizoramah hi chuan uchang hmuh hi chu kan nei tawh a, mahse engin kha kha Mizoramah hian uchang sawmnga a awm kan tih mai theih lohna chhan chu tam tak hi eng species nge a nih chiah pawh kan la hre lo a, kha kha publication te kan tia science journal pakhatah kan chhuah phawt a ngai a, khata kan chhuah phawt khan aw Mizoramah he uchang hi a awm tih hriat a ni ta, entirnan Leptolalax tramdil te pawh kha ngatinge khawvelah A vawi khatna kan tihna chhan chu khang te pawh kha paper ah kan han publish a, khatiang ang khanin tunah Mizoram atanga hmuh chhuah a nia, khatiang khan kan sawi thei ta a ni. Tuna sawmnga awm kan tih zingah hianin a official tak chuanin 20 vel bak hi ziah chhuah a la ni lo a, amaherawh chu keimahni ina kan observe kan hmuh danah hi chuan 50 vel hi chu kan hmu tawh a. Chuanin Uchang hi tunah Tlawng maiah lo Mizoram pumpui hmun hran hranah hianin North East kan ti tel teh ang a chhan chu Nagaland leh Assam ah te pawh tiang hi a thleng nasa a. He thil hi a pawi em em a, a chhan chu tunah entir nan nichina HT Lalremsanga rawn sawi ang khanin example kan sawi lawk ang a, Indonesia ah hianin 1980s hun lai vel khan uchang tam tak hi i an lo export tawh ta ni ei tur atan maw GI Joe ang ani mai ang chu. Chuan khatiang an han export teuh kha an ram thlai kha lo ti chhe ta khatiang ang khan kha a sawi ang khanin pesticides te lak lu ngai a kan ram revenue hian tam tak hian a loss thei ta ni. Chuanin tuna a pawimawh na kha chu malaria a hluar lutuk tur kha lo control thei ta. Khatiang ang khan ania tuna i kan hriat tur chu rama te kan kal hetiang uchang kan man vak vaka kan ei vat vak thian khatiang ang mi rama thil lo thleng to kan rama la thleng lo ma seng mi rama lo thleng to kha kan rama hian lo thlen ve hla awm ani. Entirna tuna kan rama hian malaria te hi tuna hian a hluar em em a. Heng te hi uchang kan tha hnem wang te hi ani mai lo mo to ati thei tho. To Dr. H T Lalremsangana a soya an vuna tanga khatianga damdo thatak tak e cancer treatment atana thatak mai te. Tin HIV ve na tur atan pawh damdoi thatak mai e siam theihna tur ang chi te khan soi da khatiang ang uchang species kha kan rama hian an awm ve ngem le. Chulai taka chuanin research, scientific research hi a pawimawh a chan chu a lo awm thei a awm pawh kan ti thei lo a awm lo pawh kan ti thei lo ani tunah hian. Chu wang tak chuan tunah Mizoram University te khu kan nei tawh a tikhanin kan scientist ten kan zirmi ten research te kan han ti chho zel anga. Chutah chuanin tuna uchang ho an pawimawh zia an chemical an an hemi an chemical release mo khatiang ang kha mihring tana pawimawh te pawh hmuh chhuah te pawh la awm mahna. Steel remsanga kan zawt leh lawng chenga tun hma khanin u chhol hring kan ti mai ang chi u chang lian pui pui a hring kha u tur tam thin khawp mai hei tun lai hian a tlem ta em em mai a khatiang chi kha eng u chang nge mawn ni le. Khatiang ho kha Rhacophorus maximus an tia. Ecology mun environment mun thiang hlim deuh hlek chu hmuh tur chun lo man lo ma. Helai Aizawl chhe vel pawh helai hmun rama pawhin tun hma chuan an awm thin ta. An ni ho hi tree frog an ni ta an vun te pawhin an ti danglam thei ni. Chuanin mi thenkhat chuan an skin hemi an vun a hring atanga uk an ti danglam dan ngawt te pawh an zira bengvar thlak tak tak awm a engtin nge an ti danglam theih tih te khatiang te. Chuan an ni ho hi chu fur tan tir lama an in thlah tlang pui ta helai Mizoram leh chhehvel North East hmun bikah hi chuan tropical region ah hi chuan. Chuanin tam tak hi chuan kan hrelo thin ta dil hmunah te hian an tui thin ta uchang luak te an tia phuan var buat te ani. Kha kha an mahni an ulawng rawn piang tur a tui ho ran nung dangin a ei an ei an ei na tur lo in ven na kha ni ta ni khatiang ho kha. O saipari e Mizoram ah hianin ne kha e kan hriat theuh angin an pawimawh na te kan lo ngai tu lem lo a. Tiang an lo thata kan ei a then phei chu e hnawk kan ti hrim hrim a kan hmuh hian kan vaw hlum mai a. Tiang chuanin tul lem lo pawh kan that fo mai ani a. E Mizoram ah hianin species ti rem ti mang hi kan nei nual tawh lo ang maw? Chu tak chu ka hrelo a chan chu Mizorama uchang han zir hianin keini hian 2003 atang khanin kan rawn ti thana kan hma khan Samrat Pawar an tia chu pa phei chu tunah hian USA a professor in a awm tawh a. Kha pa khan i o dampa ngeng pui leh palaka mi kha alo zir tawh a 1996 bor khan. Kha bak kha chu tuna 2003 atanga kan zir chho hi ani mai a. Hetianga India ram chung anga hi chuanin hetianga extinct kan ti lo chi mit tawh hi chu sawi tur chu a awm lo. Hei tuna uchang pahnih hetlai a kan hmuh hi tuichunga rawn chhuak hi maw. Hei hi Euphlyctis cyanophlyctis an tia. Hemi species phei hi chu Dr. H T Lalremsanga hian a breeding behavior leh a development zawng zawng a zir chhuak vek tawh. Chuan hetiang species hi an breed na hmun tak chu hetiang paddy fields tui hetiang tlingah hian ania. Chuanin an distribution chu hetah Afghanistan atanga rawn chhuk zelin Myanmar thleng hetah North East India khatiang chhoah khan kan hmu ni hetiang. Hetiang hi tun hma lamin khawvelin a la zir chiang lo hrim hrim tih na ni maw? Zir chiang lo tia aw sawi ang khanin a species hi an rawn describe ringawt a khatiang khanin entinan a development a tui atanga ulawng a chan ulawng atanga uchanga a chan khami hun lai vel kha ziral ni lo a hei hi Dr. H T Lalremsangan a zir chhuak vek tawh ni. Hetiang species hi enge ni Mizo in a hming kan vuah ve reng reng le? A thenin chuan u trek te an tia thenin u te te an tia. A puitling thankin hi eng tiat vel nge ni le? Khutiang tiat khu ni tlangpui a puitling thankin chu. O centimeter o centimeter som snout vent length kan ti mai kan tih danah chuan a hnar hmawr atanga hetah a kap thleng khu chu chu centimeter 36 thleng te pawh ah centimeter 3.6 te pawh awm thei a ni. Tui chhungah hian an duh chen chen an awm thei ni maw? Aw, khu khuta kan hmuh ang khawn a mit khu ngun deuh kan en chuan chung zawiin a rawn awm daih ta a ni, awle tiang deuhin. Chuvang chuanin a khaw hmuhna a ti buai lo ta a ni, tui khan a rawn chim lo ta a ni, a mit khu a rawn puang chhuak ta. An niau hi an adaptation a tha em em a, nichina Saiparin a sawi ang deuh khanin an awmna hmun pawh khutah Middle East atanga South East Asia thleng a ni ta a ni. Ecosystem chi hran hran hei hmun tawp deuh leh hmun thianghlim khatiang zawng zawng khan an awm thei a ni. Anmahni ho hi hibernate ve ngai lo ang a ni. Kum tluanin ti hian an awm thei ta a ni. Temperature chi hrang hrang khatiang weather inthlak, sik leh sai inthlak khatiang kha an tolerate an ni chuanin inthlah nan an hmang thei vek ta a ni. Chuanin anni ho hi fur rawn intan tirh Mizoramah chuan March, April kha lai chho atang khan an rawn inthlah tan thin ta a ni. Dil thuk loh laiah hian an awm duh tlangpui a, hetiang dil loah chuanin luiah pawh a sirah mahse tui luan lohna hmun lai bik hemi a tui tlinna deuh bik lai a thuk loh lai hian an awm duh thin a. Tin, hemi a science term tak chuanin littoral region an ti ta, dilah ro ro pawh thuk loh lai thlai nena inchawhpawlhna lai hmunah hian an awm duh tlangpui a, an a bakah a inthlah an tui pawn ti hianin an tui ho hi tui mawng lamah pil thla nghal thin ta dum zingah te chuvang chuan an developmental biology pawh hi zir chu har khawp mai a laboratory a kan tui chawp tir te a ni lo chuanin. An tui hemi a insiam danglam chhung hian development a chak viau em? Chak ve e, heng hi an tui leh atanga a tui atanga puitling a nih thleng hi ni 60 chuang vel chu mamawh ve a ni. Chu chu temperature a zir te a ni leh bawk ta. Mahse, a normal hemi an mahni ordinary life ah a pangai an mahni nunphung pangai ah hi chuan thla hnih vel hi chu a duh ngei ngei. Skipper frog an ti mai a, u tlawk zuan zang, u chang zuan zang ti ila a dik mai awm e. Mizo tawng chuan hei skipper frog an tih hi a a note pawh hi lo tam ang reng khawp mai a, note kan tih hi hemi ulawng dum te te hi ni hei heng lai hian an awm ngei ngei a, kha i ve vel ni maw? I man dawn em mi a? An rang lutuk a maw? A manna hi net kan keng si lo a. Aw. Heti hian tunah hianin nichina a puitling kan hmuh kha Cynoflic Euphlyctis cynoflictus ania ama amaherawh chu tuna ka ulawng man hi chu khami note kha an ni lo a. A lan danah hianin microhylid kan ti ta chutiang family chu an ni daih mai a. Tunai man a hi maw? Tuna ka man hi. Leh heta pakhat phei hi chu tree frog ni china u chhawl hring kan tih ang chi kha mi note kha a ni daih mai. Chuti chu chutiah chuan a awmzia ah chuan hetlai hmun te reuh te ah pawh hianin u chang species nga vel chu an awm hrim hrim tihna a nih chu. Hei an in ang vek khan a lang ta. U chhawng hring te khu engtin in hriat hran theih bik a? Hetia han en hian an taksa an an pian danah hianin a lo in ang lo ta. A then chu hetia in han en mai chuan nangni chuan pakhat ang vekin in ngai ang a. Amaherawh chu an rawng hi chu thu hran ni sengin an taksa hetia an hnar bul leh hetia an pian dan velah hianin a hriat ve khawp mai. A zirmi tan chuan aw. Dah lut leh hrih phawt mai ang aw an thi dawn tlat. Tichuan ulawng te hi an pawimawh ve na chu hetiang pat enge ni a chhunga plankton kan tih ho ang te hi an ei a, khatiang khan nichina kan sawi ang khanin i thosi note te kha an ei ta, khatiang ang khanin kan ram I thosi pung tur te hi an control em em a ni an mahni hian. Chu mai bakah tui hi hetia amah a lo awm tawp chuan a chhunga rannung a chhunga eitu an awm loh chuan tui te hi algal bloom te kan ti ta enge pat ek kan tih hi a rawn so a rawn tam thin lutuk a khatiang kha eitu tha tak an ni ve bawk a ni. Uchang khawsakna chheh velah chuan hei rul te an awm ta a ni. Hei tui rul Mizoin kan tih chi kha a nia. Xenocrophis piscator checker keelback snake a ni ta. Heng ho hianin uchang an ei thin ta a ni. Uchang te hi nichina an tangkaina kan sawi piah lamah khan hemi nungcha te inbuk tawnna amah pu hlu tena sawi dan thin angin ecological balance an pawimawh em em a, food chain ah in ei chhawng tawn tur a ni ta a ni nungcha te chu an dam khaw chhuahna turin. Uchang te ho hi tia rul ho te hian an ei ta. Uchang ho ah kha rul mai bakah sava te leh rul lian zawk te leh nungcha dang mammals dang ho te pawh an ei thin ta. Chuan heng te pawh hi nakinah sava te chaw ni leh ta leh rul dang rul ngan chaw te an ni ve leh ta zel ta a ni. Chuvang chuan ecological balance ah an pawimawh em em a ni Uchang ho pawh hi. Tur a nei em? Tur an nei lo heng ho hianin. Mahse an ha chu tha em em a, an ha hi a rang deuhin a awm a, a kawm let a, chuvang chuanin mi seh pawh hian a thi duh em em a ni. A sehna ve viau mai tihna a ni maw? Aw, a sehna khawp mai. Amah chu hmau chutiang an nei hran lo a. Tuiah chuan an che rang em em bawk a, amah chu bakah camouflaging a tha em em a, hmuh an har em em a ni thin a. A ha pakhat phei chu a kutah khan a bur vaw vaw mai a tang a ni. Tiang chuan tuna kan hmuh mek hi tuirul a ni a. Tam tak chuan hengte hi tur nei, tur hlauhawm tak nei anga ngai ve fo thin a, amaherawh chu tur an nei lo a ni. Tiang ho hi uchang te hian chaw an ni thin a, tin sangha te pawh an ei thin a. Sangha dil ah chuan hetiang rul hi tam viau chuanin sangha hi an ei zo ve duak duak thin a, sangha dil neitute tan chuanin an hnawk ve viau thin a ni. Tuna hetlaia i phan diar diar kan hmuh hi Uchawk tui a ni a, Uchawk tih a kan han hriat theihna chhan chu han en mai khuanin a tui dan khu khu a sei diat diat khu maw? Khutianga a sei diat diat khu chuan khu khu Uchawk tui tih entirna a ni ta, Uchawk hi hetiang hian an tui ta. Uchang ho erawh chu Tlem hian an tui hi a mum a mum khawm a ta a, chuan entir nanin u chhawl hring i tih ang chi kha maw tree frogs kan tih ang chi hi chu nichina HT a sawi ang khanin u chang luak te an tih mai ang hi maw khatiang ang khanin phuan deuh buah a tui ho kha chu tree frogs kan tih thingkung a tui ang chi ho hi an nia. Tuna kan hmuh ho hi han en hian a stage vel han en hianin i hei a la keu lo te pawh awm a in hmu ang a, chuanin hetia han en mai hian uchang ho hi a stage hi a a rawn tui atanga uchang an chan thleng hi stage 46 a ni ta, stage one to stage 46 kan ti ta, tuna kan hmuh ang ho hi chu a lan dan hianin stage 14 vel an ni. Chuan Chuan stage 14 hi ni engzat a upa vel nge ni thei ang le? Stage 14 hi tunah hianin a uchang sawi ang bawk khan a uchang a zir hi ni ta. Entir nanin hetiang puddles kawng sir mai mai a tui ang chi hi chu thla khat chhung hi a ni ta a. A chhan chu tui kha a rawn ro mai dawn a khami vang khanin Pathian hei te hi nia Pathian thil siam fel zia chu. Entir nan tuipuia luikam lui pangngaia tui ho hi chu I thla ruk te, thla riat te, thla thum te an than chhung hi nia. Amah seng hetiang tuna mi kan hmuh ang tak hi chu kan han en hian a tui pawh hi ro mai tur anga ngai a ni ta. Chuvang chuan heng ho hi chu thla khatah chuanin u changa an chang vek ang. Tuna kan hmuh tak hi ni thum bak a ni lo ang a tui atangin. Tichuan Uchang chi hrang hrang zingah hetianga tui chak taka luang laiah hetiang laia puk kawkel vel a tawm a, chutianga inthlah pung thin te pawh chuan lo awm a. Hei helai pukah pawh hian tunah hian Uchang chu pahnih khat chu hmuh tur an awm a ni. Helai tuna Uchang kan tih ang chi-a hi eng nge ni an hming le? An hming hi scientific chuan Amolops marmoratus kan tia. Heng Uchang ho hi tuna kan hmuh ang hian hei tui a khawh nasat em hi maw? A tui hi a chak bawk a, an tui hi hei hetiang a i hmuh ang hian a tui te hi bangah hian tian a bet ta a ni. Chuanin heng hi an ulawng pawh hi han en chiang chuan an awmah hianin sucker kan ti mai a, Hei banga a behna tur hi lunga a behna tur hi tiang kha a awm ta. Chuanin i a tlangpuiin i hetiang ang tui khawhthla, tui current strong deuha breed ho hi chu chutiang ang chuan a tui pawh an ni tlangpui. Chhunah chuanin tiang an tawm bo thin ta, zan an rawn chhuak dawn ta a ni. Zan a inthlah thin ni ta. Chuan an tui hi tiang lung bang angah te hmun awi deuh deuhah ban deuh ni ta tikhanin a bet tlat thin ta, tui hian a len mai mai thei lo ta a ni. Hetiang tui khawr khawhthla chak lutuk. a awm cheng tura Pathianin a siam in adapt an ni ta. Chuanin sap ho chuanin cascade frog te an ti bawk ta a ni. Chi hrang hrang species hran hran a awm a, Mizoramah hian hemi Amolops mai lo bakah hian a dang pawh a awm teuh a ni. Heng hi nia tuna kan sawi Amolops marmoratus kan tih ang chu. Hei han en hian an ke phan te hi a hlai em hi maw? Heng hi ih tuia cheng tuia an tam ta han en la. Nichinah entir nan U chawk kan tih ang chi te hi chu tuiah kan hmu vak lo a, hetiang phan te hi an nei lo ta a ni. Mahse an ke han en hianin hetiang phan tam hi chu tuiah an awm tam. Chuan en an bawp te hi han en nan bawp te hi sei tha em em a, chhan chu heng te hi an sawt sang thei ta. Hei. Chuan hetiang family tho Amalops family hi Amalops kalbeki kan tia, chu chu 2007 khan HDN nen tho hian Mizoram, India ram atanga first report Mizoram atang hian kan man, kan publish tawh. Kha tuna hun rei lo te chhung kan han zawn velna ah pawh khanin kan hmuh ang khan Uchang species nga vel lai kan hmu a, hemi hmun zim te ah hian kan ngaihtuah tur chu Mizoram chhungah hian hemi nungcha kan tih ah hian kan hausa em em a, tuna Uchang ringawt pawh khati zat hemi zim te a kan hmuh theih chuan kan ram nungcha tam dan tur hi chu Mizoram mipuite hian i ngaihtuah chiang leh ang u. Chuan tunah a tlai hma hian kan la humhalh tur kan la neih lai hian i chang leh zual ila, heng nungcha te hi humhalhna kawngah i chang leh zual ang u. Helemi hun chhung rei lo te, hemi zim bial zim te ah pawh khanin khati zat species kha kan hmuh hman kha nia. A awmzia chuan Mizoram chu uchang lampangah ringawt pawh ran nung nungcha dang mai bakah a hausa tih hriat a. Engtin a khawvel pum huap angah phei chuan Species hi uchang species, amphibian species hrim hrim hi sang ruk chuang an awm ta. Chuanin hmuhchhuah belh zel te pawh an awm ta. Chuan India ram bikah species 286 an awm a, North East ah chumi zat ve dawn thaw 110 chuang vel a awm ta a ni. Chuan khami North East state pasarih ho zinga 110 chuang awmah khanin Mizoramah hian 50 chuang kan identify tawh ta a ni. Chumi awmzia chuanin Mizoram kha a rama state ang hu hian a hausa em em tihna a ni. Zir tur tam tak a la awm a. Chuvang chuanin keimahni pawn kan hlut thiam a pawimawh a. Hemi anmahni ho ah hian la zir chian loh tam tak ho ah hianin scientifically ten han zir thei la zirlai ten leh research scholar ten khatiang ho kha international journal tha tak tak ah te pawh leh project lian pui pui ziahna tham a ni ta. Khawvelin a ngaih ven a ni tawh ta. Mizoram hi kan sawi fo ang khan midang ten rawn luh a khatiang rawn explore hian chak em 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 a. Amaherawhchu chu a ram mipui te hian Keimahni ngei hian kan zirin kan champion pui tur a ni ka ti a ni. Pawn lam mi hian by piracy kan tih ang deuh khanin an rawn ru chhuakin khatiang an rawn tih kha veng tlat bawk ila. Tin, tuna kan hmuh ang khan hetiangin an helai hnaiah pawh hmuh tur khati zo zaiin a awm ta. Mihringte tan hnawksakna pakhat man nei lo a. Chuvang chuanin anmahni an remna tur ang zawng khanin thil ti lo hram hram ila bawlhhlawh kan peih danah te leh kan suat nasat lutuk lamah te hnawksak kan tihna ang chi te. Chuvang chuan Uchangtei mihring thian tha tak an ni ang amphibian chho hrim hrim hi. Chuvang chuanin i duatin i humhalh zel ang u. Chuan helai hmun zim te ah pawh hian species hrang hrang te khan kan han hmu thei a, tin rul te lamin hetiang khan kan hmuin a nung chung ngei mai thla lak tur te kan han hmu thei a, a thil lawmawm tak a ni a. Mizoram hi an sawi tak ang khan kan hausa khawp mai a heti lamah hian tiang chuan uchang eng vak mah kan lo ngaih loh thin te pawh khan pawimawhna leh hlutna nasa tak mai an lo nei a, damdawi siam chhuahna atan an tangkai em em rualin kan bu leh bar hlawk tak an thar chhuah theihna tur atan hna tangkai takin an lo thawk a, kan hriselna tur atan thawktute an lo ni reng mai tih te kha hre thar leh taila a tha awm e. Awle khati zawng kha tun tum special report kan tihchhuah theih chu a ni e.